in may ni thum sa ka ani loka sen sever na bypass rota highway kal to tan atanga ni rei pak lawa hey surveyor ten bypass rota ram nei te amala kawin aru karala kawin ram te tir ni in kan sia tuna hianin en sia turin mi thanghem ngai le ni in pe te angkal mek ani a tuna hianin sui chian mek ani a hei hi aru karala ram nei tu ten an lo te tir surveyor te hna an ram pass pe a an ram te an lo te lu tir ani chuan lungsen chimveng mi pui te lung a oi theidon lova chuwang chuanin an ril ru zaidam tak apuak ke ma hianin thudik chiang tak khiat an dua tuna hianin en sia turin angkal mek ani a ama ero chu ami hringate awa hmuhman to chia lowa tuna hianin an ram te an en kwal sin ani a an te na tur atangin tuna hianin chimveng thalai rilru ana hle maya hetia anga ram nei tu ten aru karala an lo te tir ani tak tak phei chuanin an thin rim a so sang don hle ni in kan ria hei hi thil duam lo tak a thleng ang ti a hlom hle maya chu wang chuan kan soi tu te pon thiam kuang taka thil soya thil sia beng thalai te kan ngai don ani ti in tuna hianin akal va en sia tur te hianin thu an hon mek ani a hei hi surveyor te hi an ho dei to emo ti lain lungsena hian la chambangin tiang hianin ram nei tu te amal mala anril ru min tumin hunan mang mek ni in riat ani a hei hi chiang taka fin fia thei ani ri lova aruk arala tilti ani tlat awangin chu wang chuanin chingveng mi puite atul thuta in ko khom hisapa te chuak thei tur anga kan in ralrin angai ti in